Pasal tha sang thang puya bung som thum pangana ziak tu ms rote riang von trai choi ama ni lama an boruakin azir lo boka chumi tuk zet chu zo pui khotlang thok thei chin to phot chu lo lama an liam du la nula te po an lom pa te nen kot chua in nga khomin an rilai lai mai sang thang puya te hawero an dan pa ngai te in an thian thum chuan in lom le to in kot chua midang an tam ma chuan an pasang lian hovin lo lama an liam le dia to a khokhat pasal tha chuan vor le tlangwal lian pui po ni ma se midang tel lo po in an hlim tok ve hle ani eng emo soya ti lung chunga kal an ni hlom boka an hriat lo karin lo po an lo thleng ta der mai e khai mu lo karin thlai po an lo tha hle to mai ka ti hei thang ruala te bu phei chu anung changa tha hle tak mai a hetiang zela ni zongin kumdang a in an thar hnem don ani hi ka parang nang ni in bu te nge an vunglaya chuan han tilung lungin erin ai takin a tha a kumin na chu tu po kan bu bala kan hlok karinge kumina kan lo nei na hi amuala that ba ka arama tha hle maya nang ni po in bu le thlai te an mu nom khopasin kolte ate phei chu thata kani vausira anu mai tu phei chu ara ain thil fur to mai vai bel pak tual chung hian pusang lian a chuan anti bau bawa karlova sang thang puya te lo chu thlengin reilo te thlama an thu chol zoka chumi nu chuan kola te lo lama an liam zui ta voka chuti lai mekin triau lui thlen ma ngopui duk thim rui nuaya puk pakhata chuan rumzial sepui chunga seilian lu sei thisen kai thatvunga te nu fale a thian pa chu thode dep chungin antom thapa an ngai tu na chuan kiltina hola engemo hleka nun chan mai thei an ni chu an chiang hle mai bok si nen soilo ma se atu tu po an mang ang ru hle to ni naw te u khalama khan pathum kal ula kan thlang ruam khu helam zong hian ron dap phele te u ti chuan mi pathumin tuna kan omna tang hian chuk zong in kan ron dap thavele ang helaya hian an lut ngai tia chianga an hnu po alang chiang thokate thanglama an hnu in hmu lo chuan heng lai ram chung vela ba khian an om lo topang mai chuan pasal tha kani ke bale ati ve khang langa mani thian te phatsanin tiang hian aron hoa ato pa mani lalte phatsana a seilen na khuwa chua sandu koparil ruten om pu me hring hi damin kan chua turani lo kan hmuna alu kan lange nge turani tuna man mo takin kal ngal ro chun bura chuan hantiram deuh mukin anaw te pathum po man mo tak chuan an thlang ruam lampanin an duk thlangal pura an naw ten liam thlang nu chuan chun bura le akoi te zinga pahni chu thom dim takin thanglam an pan thlave ngal riawa an chaka thom rideu sat an hriat le rual chuan thatvunga le a thian pa chu in meldun shakin an omna puklu na bula lungpui lian angreng tak lam chu thom dim takapanin lungpui phena tang chuan fim khur takhian pon lam chu an thlir dun ngal chata an man ruwa po man mai thei turin an hum nget sawa chuti lain thatvunga nu ngun hnui ero a hlau thong hle ni ti hriat takhian kil khata alo sai ru hlak mai chutia uluk taka malam an mel reng lai chuan an thlang korkam de patang le an chak de useta tang chuan thom ri de sat chu an hrele ta karlova an pia de useta tang hian an thom hriat ang bok chu hrele in an omna pu kowa chuan lungthila ron tla deuh ar mai boka chu thil zat chuan thatvunga ta thian dun ngai tuana chu mun danga a pen tir thei ta hau lo an van duaina ni tura khuanun alo ruat lok ani vai zongin mit khap kar le ka ramsa te cho an ni mai don ani ti po an chiang ke kok le a ama ero chu
chu tiang an ni don rau rau ani chuan ngoi renga lo do liam ngot chu an tumbi khau lova a tulta ni le thi chil mai po poi an ti hau lova ni ti chu an kho sajia tang chuan hai rual an bik tlat lo phun nom nu chuin munange in ral mual te kha in dap ulukem chun buran an ti lau chuan kan hu hau lo mai heng lai vela hian an tombo ani mel tin phun nom a chuan alo chang vata ani khonge al niara te ho hi chun bura chuan han ti le in kan ral mual a hian an kai tin phun nom a chuan alo chang vele a tha chu ti ani chuan du thuan ke ni chu tuna kan omna chak mual lama hian kan her pheyanga triau lampanin kan tol thadon nia sep tak chuan khoya mon ni chuan an tom kar om sia han hunga tila zong damin an vachuak don lo ruwa em room de ngut pa hian chun bura chuan han tile ngalin in hervut pa hian an omna chak mual lam chu anaw te pani nan chuan an pan cho ngal nula Karlova phun nomale alnira te ho po korruwa ma chuan in tokin an ho tu pa chun bura te kalna lam chu an omna kor kam le lam nak pe ka tang chuan an pan ve ta ngala an chak le thlanga an mani zong tu te in awlu lung thom chu that vunga te ho chuan shephak rengin thom chuan an nangam ni hek lo le in melton zak chung hian an thu thapa an kalzel dan tur chu an ngai tu zui rau mai koi pa tuna chuan kan him thokat chuan ka hria hetian ni chuan kan kalna nga ya khan kan let le wanganga zana kan me cher da na tang khan triau lampanin kan kal le don nia tuna kan omna tanga kan pan thla ke ro chuan nakin thila fel lo hlau dange that vunga thian pa than ki la chuan han ti sa in engoi te koi pa nang chu i local ve thei to lovang eng po ni se tu na chuan kan him to nge yang khang ho te liam lo na lama khan kan liam anga eng tin emo triau chu kan thleng thla thei mai tura ka nga ye hun tha kan nei lai hian nang chu kholama let le wang to khai ka chungai thatna hi ka rul seng to hau lovang che ke ni nu fa wang hian ho te a nun i chan thei ania chu wangin koi pa heti zonga po hian kalom to tak zetani that vunga nan ti sa chuan than ki la chu han ner deuh na nangin he khai thiana chu tiang chu ni mai lo ve triau kam thleng kalo kalang ka ti khamo elai hi triau kamani toem ni dam le tlang khata thi le ruam khata kan ti thin khamo eng po ni se triau kan thlena in kan fel zet ma lo zong ka kalsan don reng lo cheu chumi ma khang ho te khan min ron nang chingta ani le kan ni mai aniang chu anti bung deuh nguta chutia a thian pai na ti tak tlata chuan that vunga tan po ti ngai na ombi khek lo le thok lak hal pa hian a thiana chutiang chu ni lo ve tuna hian ichipui I unaw te hriam ngei tongpal thei iniasin damte a triau ral ka kai the ni ngai chuan ichin hi karon thrazui don hau lovania ka hriat lova pial ral tum kong min dai san vai zongin ichak lo le don ania o ba ka ke chu hei I hriat angin manilal tele unaw te phatsan angria ka ngai kani towa chutiang mi ilo pui vengot awang hian ichung te thleng po in antor pha thei don ani chu wangin tuna hian rang takin kholama chun let wang zok ro koi pa that vunga chuan han tile sa in than ki la chu an room deuh nguta room zeta that vunga mel pa chuan koi pa ainga tia chu tiang thu chu soite fo nge mo ini chu le eng po to ki la thi hi ka hlau ther te hleine katan hian thian satlia mai ni lo ti hi hrenon le la ka du ni khoi ki pa po omin midang te chuan phatsan tu angria ka ngai chema sela katan chuan phatsan tu ini ve tlat lo ka thian thaberi ni miawa wangin ke chuan phatsan tu a ka ngai ve hau lo che lu sei thi sen kai ini miawa wangin ichi le kuang te bula ikal don ani maya chumi awang chuan kan kar hi om tur ani lo unaw phei kan ni si chu anti bung le ngat chuan that vunga chu han ngoi de wangin
enge ngai tua ti po hriat lo hian malam chu an mel wanga chuta thok lak hal pa a thian pa dara ben thak pa chuan koi pa nietero thian mai ni lovin u naw kan ni tlatani engtika emo chuan he kan in thian thatna le u naw na hian ra tha ala chuange ka be sei tlatani chuti rualin ilaka hian thil thalo a thleng palangti ka lau thon pui em chewang ani e chuti ani chuan kan kal le po ani chu khapper sak chung hian anti tham de utriaka taya teu engtin nge kan omzel don ti hian triau chu kan pan le mop mai don em ni a him me wang mo thatwunga nu in alo ti ve bau ta ka chuan thatwunga ta thian dun chu han ngoi de datin thok lak hal pa hian than ki la chuan nia nungun tuna hian kan mel ho kal lo na lama tangin kan kal ngal wang don nia lungai reng su dam takin triau chu in kan molang ama ero chu triau hi alian hle dona engtine mo taka kan ti chu angai don ani ti in thilom zia chu an soisar sara ani chun kalphot mayang umiang soito ang khan zan lama kan kalna zo muala tangin triau chu po thak kan tum don nia thatwungan anti hlutta ka chuan man mo takin zan lama an kalna bok chuan let le nalin chun burale akoi te ho kalna lam hel zong zel chuan triau lam panin kalan siam le tapar para chutia chol lova an kalta ngata chuan an thleng thui to hle a zanria chum hun bor vela meu chuan triau lui kam chu himpialin anin chir thleng ta hlol mai le thankila soyang nge in triau lui chu alo lian hle maya dai kai ngot ngai na om ei lo koi pa triau chu kan thleng phot maya amai ro chu engtin nge kan kai ta kang le hetia kan om chung hian kan mel ho khan min ron nang chingang ti po ka hlau thong hlel lo fe hetia ni chuan rang takati dan kan ngai tua ngai don ani hoi kual that pa hian thatwunga chuan a han tinang nanga e koi pa engtin emo kai dan a om nge yang maupum sa buai ai chuan chang el tum engemo za thi kan sa tanga engtin tinemo in kai thei mayang ti pa hian than ki la chuan an chaka chang el kung sa tum chuan apan chho ngal vuta nui suk pa hian thatwunga poin a thian pa chu pui ve ngal zungin karlova chang el kung thahnem ang reng tak chu an san nga thuaya chuta han buai pui ngal sokin an zo chuan ral le lam kai mai thei turin thatwunga tenu fa chu an in siam ngal mola kaile koi pa tuna chun kan in then don ta tak ta lusei rama om mala engtiklai po in min han hrevereng thinang che kanungun nang polo dam vong la engtika emo khuanu zangai na in kan lain mu le nge ka be sei than ki lan an ti chuan than kil nang ni po dam takin lo mula inu le pa ta khamin lo biak molang che lusei rama kho samaila engtiklai ma in kan theng ngai lo wang cheu nang ni tanen chuan u naw kan ni hi engtiklai po in kan theng hil tur ani lo thatwunga nu ngun hnui chuan lo ti charin than ki la po alo bu ve ngata ani koi pa kan kal mai ange soito ang khan triau ral kan kai ti ka chuan eng po lo thleng se min ngai tu awangin ron hoile thau suang se ti khan man mo takin kholama let wang ro ma se film khurna kha lo lek su ani dam takin eng tika emo kanin mule ngai ka be sei a thian pa en wang chung hian thatwunga chuan han ti thop ve satin an thian dun chuan an in melton wanga anin ngai hle ani ti an khosa zia chuan hairua lani lo ni thiana po thian satli ani lo thu chia tha kan thlen ngam na koi ki pa kan in zui pui thin kan thian ngai em te ne na dam reng sia in mule ngai to lo tura han in then me zong ami de dan adang ve mani chuwa chapa thatwunga ta thian dun ngat phei hi chu triau rala anin kai sanin pakhat lusei ho terama dam chung hun achir to don ania anin ngai ngoi mai po hi a om lo ran lo ve engtika emo chem sen le na in ma chon thut thei din huna anding reng to chu ni mai sia
thian in hmangai le in ngai tak po ni ma se engemaw thuta in hmachon thut thei an ni chu an in hai mol lo chutiang te ni awang chuan soi chuak lo ma se an lungai dun hle ani ti an hmela chuan hai rual ani lo khaile taite kalang le kan tlai lutuk zongin a fel lovange min zui tu te khan min ron mu hlau zongin kan buena sate turania anu in an ti tak sapa chuan thatvunga chu han hui deuh papin ani koipa kan kalmayange dam takin mangtha ti pain ra le lamkai tur chuan a in kar pheita than kila po lo bu ngatin dam takin ule ti sapa hian a thian pa te nu fa triau lui lian so bul chunga ra le lam kai tuma in kar lai chu a en zui vonga lui lai an thleng pheita mo tia than kila po ngopui chung lama chuan lutin tuai pui lam pan chuan man mo takin akal ngal para thatvunga te nu fa po har sa tak chung chuan in kar phei ve zelin ra le lam lu sei ho te bo chin ram chu an in kar kai lek towa ra le lam an kai nan mau tlu khat lo liam angai to om lo vetia atira an kai na atanga chak koi ni ve la tang hian silai ron puak dotin an chuan na chang el tum pakhat chungen mu chuan aron deng porsok maile chu vele anu chu tre ngal thotin taite min ron muta man moro tin aw ngal tuara thatvunga po aman mo hle ani ti hai rual lo hian ra le lam kai tum chuan abe ngal fat mai chuta silai ron puak le dotin an chuan na chang el tum bok chungen mu chuan aron deng khem le soka luyalen ba ka tui phonin ati chet renga wang le ra le lama tanga ka tur em chuan a hlatham deuh boka chun bura le a koi te chuan an ron sai fulo mai chawani nge nu fa khongai thak takte hi khuanu hian ahum tlat jok nimo voi tam ron sai thin ma se an sai fu thei tlat lo chun bura chu emo soi chuan aron aw lo lava athin rim hle ani ti hai rual ani lo vau kama chuan avei thur mai tui sori bula wangin atong chu an hre chiang theilo mai po a kam tha ero a mang hau lovang ti chu a chiang hle ani chutia bakleng an in hai tak mola chuan thatvunga te nu fa po in vau kam chu an in hai thleng ta hlol mai vau kama chuan man mo taka in hlang thazung zungin an chak ngopui chunga lut tur chuan an in siam ngal mola chuti lain chunbura le akoi te la chuan an ron sai le dop mai thina ma se vanne siamin an ngen mu chuan adeng fu hau lo maya amai ro chu an bul vela ero ngen mu chu aron ving fua mai khaile kanu tuna rang taka chaklam khi pan watanga ye thatvunga nan ti deuh that chuan kur deuh hlak chung hian anu poin am chu phurin an chak ngopui lam chu apan zui ngal voka chuta thatvunga poin man mo taka aphur chu siam ve ngal molin akal ma chuan ring leng long hian a thae tiang khan mo kan in ti don lo ngai reng ro tun china chuan in laka hian adol zoka ka tang reng to lo topang tuna chuan ka u le naw teram chung ka dai lut ta pasal tha sang thanga tupa sang thatvunga hi engtika emo chuan in la tong le nge yang chumitika chuan zangai na dilin ka ma a hian in la thing thidon khop tunari chuan atlom zoka ka tang riange amai ro chulo in ring hle ang cheu tinan aw zui thata chuta man mo ang reng takin achak ngopui lam chu an pan chho ve ta a zo pui lama ve thung chuan amma ni lama khua in abum ro awanga na thok theilo kha an ni hlom boka an in du tho tlang hle a kho that chung in thei to patam na tho theu chu an tu mani ti hai rual lovin atu mai po an phak tok thewa chuan an bui em vek mai ani sang thang pui te ho po so nu her ani meu chuan an thlo zau hle to a papa ngai chung lam tha an ni ba ka wanglai mang chho tran chau an ni boka ha an shelo emoti mai turin an rilu lung renga pathum chau po ni ma se mi som rual zet o mangan ni mai
Vung lai a om ngai na hrelo phei chu akuk rui reng maya chuero soi tur batro zona zong kola tan chuan hun thalutuk ani le loisi kan vung na pa mai chule nuama ti pang le mai mo chakazik thangpui hriat pha ngai turan ku rui reng mai chule au chan tur nei velo te kan variang si em anti zau chuan vung lai a chu han room deuh ngutin kol kebal idu hi soi thin ta su nang po engin i bik chai lo kha taka rual khu mi kha engtin tak omang mo pasal te hi alo nei dai to mayanga han ti hlutin chu po chu thil ni thei takani nui suk pa hian sang thang puya chuan alo ti vei luta ani chuan kan dong lel don zunia vung lai a chuan han ti zom le zatin kola soi mai tur hrelo chu han ding hluain kong dom at pa hian vung lai le sang thang puya chu an mel he ho a khang ta chu kan ti der mai chu ni kha eng tak tak ani hleinem baka in soi ring lutuk kanu om vereng hi anti de bul chuan vung lai le sang thang puya chu lo nui hakin mai ni se khatiang khan iron ti bul lo to pangkol ke sang thang puya chuan an ti le rama ani rengalom le mi thil pek ta chu kan lak ve bok lo ten vai lo min pek la kha nang ni hle ni khadu cheu tam ka chu ve man reng hleinem in zuk zo ve kani kha kola chuan han ti le deuh nangin a thu shima in dai zai reng mai nal zol lal fanu le leisen lal fanu po kha ilo mel engemoni man le pekti po ka chiang te ke le kan hodon ni an om da na tang khan ka thathiam mai vung lai a chuan lo ti le khavin heu kolke tak takem ni ilo vamak zo zai em khotina hian apa ti tur cha hi I hung zut mayang ti po ol takani loi bua lama po khan alo chen rupian lo mo he pa pui ro hi vung nap sang thang puyan an ti le lut chuan vung lai a soi chak zo tak chu lo ni in soi te su kan kol ke hi zong pui takani pui tak pasal tha sang vunga po khan nang zet hi zong ti bul pa in anui tut kha vung lai a chuan lo ti ngal zatin mengkal rul chunga anu mel zuk chung hian avan mak thin tak kanu om vereng hi insum ve de ula kola chuan han ti deuh surin an nui ho ta dar afa te ho ti thom chu hrephak reng ma se in rol ve na chi ni a hriat lo awangin pika pi chuan ngoi renga lo ngai thaliam ve mai in alo nui pui ve ta afa te thian zain mangai zia le ankara zep tret an nei lo zia te chu a hre chiang hle a nang ni ho zet hi zong in makte atu ma hian zep tret la nei lo cheu eng tika emo chuan wang lai hun nga in la soi ve don chu ni hi ati rau mai renga chutia ha po hre chang le lova lo sul ho hun vel thlenga an tho ta ka chuan lo po an tho zau hle maya ni khat thlo bak lo liam an zuat ta lo kola nu po lom hle a ani le ni lo angin a phul ve hlut mai khai eng po ni se thang pui voina tan chun tu tok ri phot mai ang umiang ni khat thlo bak aom to lo hi mo baka kan tlai lu tuk zong in a fel lo vange kola nu pika pin an ti chuan ole ma se helai kan mai kan han hlen lokanga kan du tok don nia sang thang puya chuan lo ti sam tin an ma len tum chuan an bele ngara an chak tlang boka du to ka tran an han la tak mai zong mu nom takan ni chutia engemo chen an bele ngar nu chuan an ma chuan hlen ta chuta kola chu han zimar deuh tralin ai konga vakham du ngar vele khaile eng po ni se voina tan chun du tok photang umiang ale peka chun kan zo to nge yang de han ti vai teu mei chernen ka thlo pui nge yang cheu anti lutta ka chuan sang thang pui le vung lai a po han tho ji ve tralin thlam lam pan chuan an in zui chho ta dia
thlaman thlen chuan vaibel zuk siam pa in reilo te mong an han hung leka vaibel beng khat an zuk zo chuan kola chu han kuk deuh rai in an pia om pasal tha zik lian a chuan alo chhon ve lava chuta muang marin sang thang puya te thlam lampan chuan an in chom chho ta hloma pusang lian ate nu pa po kalmai thei tur chuan lo in pe at to in an fa te hovin thlam an lo thlen chho chuan muang marin kholampan chuan kalan siam ta sang thang puya te lo an pel fela ka buaya te lo an thleng chia tia chuan pasal tha zik lian ale vom ka pate ho po hnunga an ron in zui koi ve dia chutian pasal tha rual te an ron in chom chho dia ta ka chuan midang te po in siam sokin kalan siam ve ngal sapa lo ma saberan thlen chuan vaibel zuk te siam pa in an hanin nga khom le te a chuti chung chuan then khat enge mo te soin an lo ri lai an hlim tlang hle ani an nui ho dar mai kolzi kite ho po ron in chom chho de in vaibel pak tual pa hian kola chuan vunglaya chu anak ne ma ngok zavin thanglam chu an mel vei zuka vunglaya la rum deuh taka kola mel rul pa chuan lelam hoi deuh makin vaibel chu an pak zui hluta vunglaya kho sazia chu sang thang puya la chuan lo muru khiavin leilam bi chuan anui suk mai kolzi kiten anin nga khom na mun an ron thlen na tanga reilo te a pasal tha zik lian ate ho po ron thleng chho ve ngalin enge mo te soi chuan an ri lai renga vaibel beng khat zuk zo chung an chol le nu chuan muang marin kholam pan chuan anin zui koi ta dua huna han kal le hleka nisari zat an liam le meu chuan vokniak zon thla po aral le lek to maya zo pui khotlang chuan an nun hel em tu lo po an thlo zo deuh duak to a sang thang puya te ho po in an lo te an zo fel hlom der to mai ni thi khat aliam le meu chuan thlajing thlafang adele to mai don ani tunari chuan khotlang po alamuang ri siai hle a chuti rualin lalte baka pasal tha rual te ero aruk tak chuan an in ring ru thapa an ma eng thil nge thleng don ti an hriat miau lo awangin ral veng po an in da uluk hle ani hemi zan po hi sang thang puya te ho ral ven zan ani awangin zanri ei kham chuan khoi chuak lovin ral thuam nen ral ven buk lam chu tlangwal pani bangale rota te nen chuan an panding nala zantang anglo takin chumi zan chu khua a tha hle ngala zantira thlaeng lang to lo ma se arsi ape un maya chung arsi eng chuan boruak ati eng uo thei hialani eng tiklai po fim khurna hlo ngai lo tura zirtir na dong ti taka ralmuan na tlanga an omlaya ribor bor thin ni ma se tuna an hun ton me ka hi chuan fiam thu na chi ani lo ti chu shilnon ngai hau lovin an chiang tlang hle ani ti hai rual lovin an tak vei run loma thunmuan ar khuan thleng po in tuma vaibel lakai po an om ei lo eng tiklai po a thut tok thei an ni an thra chiang boka an fim khur tlang hle ani zan in chu rin lo taka khua an that vei phian chule asilai thlek vut pa hian kola chuan hanti deuh sarin nia rin ai taka an that phian chu sang thang puya chuan alo ti ve sura thu dang soi zui lem lo chuan an thlang lui pui kon zol lam thlir chuan an thu thapa thom engemaw hlek po hrian mai an tum lo tlang hle ni chutia engemaw chen ngoi renga an thu thap nu chuan leng hnot ar ron khuang alin tunari chuan eng buaina ma an la tong ri lo boka an tho po aveng deuh huai mai renga leng hnot ar khuana tang po in huna kal le ang reng to hle a sefa thosi le vai mi te la du thu sam an ni hot maya thom chuan an ngam na chi la ni lo an mani le an wang kho himnan an tur tlok mai ani enge mo soya phul hlut thei ani lo baka
mei tak ngel po chem ngam ani miau lo awangin maniril ru komin ngoi rengin an thu thapa chuti ngoi rengan thu thap lai chuan an ma zon lui pui thlen ma phul ronga chunga mei cher han de zo chu sang thang puya chuan muin heu phul ronga chunga son mei de ka mutlat mai thian teu ang mi nge an ni ti la riat vanisu in man ruwa te khaman mai thei turin buat sai ula in ring hal tha pro ule an ti hlut chuan man mo ta ka tho ngal sapin an ma zon mei de na lam thlir thap pa chuan tran mun an rem ngal sapa chuti lai mekin sang that vunga tanu fa po man mo bak le nga kal kha an ni boka kara zan sari zet an thang nu chuan an u naw te khosak na zo pui khoram wal chung chu dai lut to in kot chualung do an in sir thleng lek to a chawero an chaw dun nu fa le ani ti an mela chun hai rual ani lo taite eng poni se helaya hian han chol than dialog te ang miang engemo chen han chol wangila muang marin kalkan siam le don nia zanina kan la thleng phak ta lo chewani le khoya emori anatur kan zon le mai ngai don ani mel beka than tui luang nge chung le thode hlop chunga anti bandeu char chuan ani chuan engemo chen chu han chol le lokang miang heta tang chuan rei ia kalani karing to lo vekanu hei kan kalna hi kong rupa ngai ani toa kan ma hian engkhua emotak chu a om tia chianga zo pui khua ani lo vek poin an thenom khua te tal chu ani to nge yang that vunga chuan han ti charin chulai hmuna chuan an chol taria chuti lain sang thang puya te ho poin an ma zon phul ronga chunga an lampana mei de an mu phul ronga chua don tre pahan bo ta mak mai chu makan ti ang reng hle maya an ngai po a thalo hle to mai atu phiang sen tenge mo an ni chai chule kan lampana ron kal chu ni phot maya shep tak chuan ron kal tak ro se an du chun mudon khop tuna chuan an mei cheran ti hlum to po ani theya kan beng kan chin ngun dewa ngai to don ani sang thang puya chuan han ti sa in kola le vung la ya po an lo bu ngata reitok fang phul ronga lam thira an thu thap lai chuan amma an mei de mu bok chu mule in chu mei cher eng chuan an lamaron pan le tatlat mai le sang thang puya te ho po hril non ngai ho lovin chu mei eng thlir thap pa chuan an lo in ring ve thap mai boka eng mi po ni se chu an tum lo hle ani engemo chen an nga le wang nu chuan an mei eng mu po chu aron nai ve zela karlova an thlang lui pui kon zol chu an ron thleng chho ta der maya sang thang puya te ho po in an man ruwa chu man mai thei turin an lo hum het so mai bok reilo te an om na chu ron thleng chovin mei cher eng thlara an thil mu zet chuan sang thang puya te ho chu mentir kokin makan ti hle ni ti hai rual ani lo pasal tha that vung kha nangnin ni mo kolan an ti lo chuan that vunga tanu fa chu ding ngal chatin thom lo chuan alam chu phok deuh sha chung hian an hoi ngal zoka khai una pa ke ni kan ni tuna chuan i khua dik tak i lo thleng ta thamuang takin om to ro khai heta tang chuan kho chung chu rei iak kalani to lo ve khilai mai khiania nui var chunga a om na tanga tho chua pa hian vungla ya chuan lo ti ve lutin sang thang puya te ho po an om na tang chuan an chuak ve ngal sapa that vungan sang thang puya te ho mel an mu le ta ka chuan thok han la deuh hakin khai u naw teu nang ni la ni reng cheuin hei ka u le naw te le na tlang zo pui chu panin karon kal taroi mai ani hi enge min ti lawang chumo nui suk pa that vungan an ti ve hlut chuan u naw pa tuna chuan i om na tur mun dik takiron thleng ta luang takain ron thleng thei chu alom om hle mai hei hi inu chumo nia that vunga dara ben thuk pa hian sang thang puya chuan han ti thum deuh du tin o ni u naw pa hei hi kanu chuan ni hi
kara ni sari izet kan ron thang to ni inu le pa ten dam tha mo that vunga chuan lo ti let ve sapin o dam tha e tin sang thang puya chuan alo chang liam ve maya eng po ni se helaya hian mong te han hung te te ila nakina muang marin kho chung chu kan lut don nia kolan alo ti ve tak luta chuan that vunga te nu fa poin an phuru te chu ngatin mong an han hung ve le taria chuti lain an nau te pani banga le ro ta chuan thil om zia an riat thiam mel lo hle maya nu pa ve ang reng to tak pakhat le rum zial pasal tha mel en reng po wang lai mang tran mek ti riat ngoi chu an pasal tha pathum te lain unau pa ti in an ko tlat mai boxi heng mi te hi an tan enge an ni ti chu an ngai tu rau to maya thil om ziala an zot tot ngam si lo an buai ruang reng hle ani chuta that vunga nu chuan sang thang puya mel ral pa hian taite hei hiam ni unau pa lusei pasal tha huai sen thang puya chu hanti sa in oni e kanu hei nge hian hi ka unau pa lusei pasal tha sang thang puya chu tin that vunga chu ananu chu alo chang fata chillem khol pa hian ngun hnui chuan taite i unau pa nun na i zuwa saka wangin kalome nuk ul trau chung hian anti tham le triaka kapi kuanu zangai na wang lieu ani du chuan ka thian te po khan alu kha anlak sak thei renga ama ero chu tu man kut thlak antum hau lo mai kha amakani tin sang thang puya chuan alo chang dam thlapa me chelung no ti taka that vunga nu ngun hnui ero apuan mor chuan ain thu zau mai nakin de wa chuan vungla ya chu han room de hutin eng po ni se vai kal huk zong a fel chia si lova ti hian ti mai angu miang ti hian kan unau pa te nu fa hi hei an unau pa thang puya hian lo han hon puiri mai sela abak zong kan la om riange tia thil om zia an soitak luta chuan kola te ho point niang miang ti in an lo buk chil ngata sang thang puya point thil om dan a thlirin nial mi nia a hriat lo awang chuan an room de umutin nia thian te kan heti ta ka chuan in lama ka han kalpui photanga karon let le thuayang ti supa chuan thongal thurin khaile eng po ni se unau pa khochung lama kalphot mai miang zanria point la bar om si lova in kan thlen vat lo zong in chawlu tuk dange anti ve hluai ta ka chuan that vunga te nu fa point an phur chu phurin an tho ve ngala khoi nge kapi ke mani phur hi kan phurange in local na hlaro pui mai sia ti pa chuan that vunga nu phur chu lak sakin khochung lampan chuan akal ngal vuta that vunga te nu fa po in rang taka zui ve ngal zatin khochung lampan chuan an in chom chho ta naka sun zom le zel tur